Hebrai sal tlangwal bung kwana zo ani te inhwal zan alo thlen chuan lal invel chu sathau khon warina khathi ani bera zan alo thlen chuan chung sathau khon war chu an hala thlain an thil hal chu aron enbel cha ve awangin lal invel chu eng sen phut mai ani tuna chuan engkim an pe fel to a hun chau chu an nga ani ta mi khwal lu na tur lama chuan ramdang atanga local ho chuan ma anon shwaya pindan lai talam chu anon pan ngwai ngwaya an thom no han in bela tang ringot po in saljong an nilo ti hairwal an nilo heng ho ba ka hian mi khwal chen khat chuan sakorin lal in chu anon pan ve me ka sakor to lai lira local po anon in zui koi dwa dwa boka tin khotwal mi tam tham tak chu ke in an local bok ani faro le ramtan he hun poimo tak ani miawa wangin ropui the ang bera song bola tum tlata ramdanga changaron sim haute po in he in hwal na in engra nge aron chwa don ti in an lo chut hloma ai gupta ramchak pera an ngai in hetia ramchak pol tak alomak pa si chuan ai gupta chakna chu athwa ni to dona khoilam ra laka ma andol lowang ti chuan faro an aram zo adu vai chuan akong lo dal tum tu chu are thei ting mai don ani zan ma saber mi kwal thlen kim zan hian roi ma shwai chu ro pui takin an che photanga chumi zo a faro an som bik te ke kani in ti chin tha in roi ro pui chu a ro pui the ang berin an che don ani zan in azan ma saber hi chu mimir ta na buat sai ani awangin mi po an chanem em ani roi che hun ma da ya changin pindan sei pui mai chu an khat deuh mur to a lal chut na bula chu thor ho po an kim thokat to hle a heng ho thom no in bel silk le velvet le chuan in chunga mitam tak mit chu ala hle nge ani zanarei to boka tuna chuan mi khwal le khwal lo po an local tur ho chu an local kim thap to a faro taknial po chhot na tura chuan a thuwang wang to maya zo ani chu a hnung bera lo lu tur ani a tun thlengin a hmela lan lo awangin faro po in ngak lel takin a khebe mul chu a twai hau hau to a faro chang ni lovin alal khon bole upa ho po chuan zo ani local chu an lo nga ka lal sir to ka chuan an loading tuar to a heti hun lai hian zo ani te ina chuan zo ani kaldan tur chungchang an lo boi ve mek poka zo ani chuan a sakor to lai lira kautira tu manzui lova ama akala tum tlata chu chu anu le apai nan rem ti si lo ani pindana ve ngau pa chuan chu ka du dan ani a chu ka kaldan tur ani a han ti mak maka tuma nan la chan lo awangin thilpek in thoina atan min hmang dona ka kal ma in voi khat chau ka du min ti puitlin sak thei to don ani a han ti le a anu chuan i thlan pan tur ang shima i tong tak mai chu le alo ti wata zo ani chuan ka thlan pan tur a in ka lungai hial ome a han ti a apa chu lo ngoi renga anu vek chuan ka sha thiam chai lo mai che khovel ram lal zong zonga lal ro pui ber farwa tunu ini a pasal inei huna po lal thu thleng i hau chu la thianga sin me chadang in ini na ang hi han nei ve sela zong engkim nei le ti theya anin ngai nge yang an hlim em ang ma se nang zong choi moina chu awak na ang hialini ngai si a ati ta shep maya kanu min sha thiam chu tum do ting su keipo ka in sha thiam bik lawasin kamhangai mi alo min nei luiti rin tuma ka hlimna turin ka du zong na in phal lawa chuwangin min shrem ka tilo theilo ani zo ani chuan han ti le a tunge chu tianga du chu inei rengem ni anu chuan phok fashan hian han ti a zo ani chuan nei po ni te rengila engte han ti thei chi ani to lo faro an ru ru siam to a chu tu man an thlak tir don si lo kapanen khan lo vakal ula keima in kalo kalang hunrei lo te tal chu min han thla fal te u ala ti trala zo ani chuan ama sakor to lai lir kher a han ti na chan po hi kalepa akhal to ni wang chawani hemizana kalepa heti taka a han thlak lel na chan hi ain shabik loba an pahnia fal na hun nei thei ein rin to lo wange kalepa hian alo ngei na ve rengem ti fi adu wang zo ti po shabik lo tuna zo ani din mun hi angai ven ve hle in poipo ti ve ngei zong aringa ma se angai bel wange adu thu samai mai zo ka thei lo ani kale paste patanga tolaili sakor tolaili ra alu thleng chuan ngun fashion in alo ena kale patsu akun de uraya wangin zo ani chuan chik takin alo en theya zo ani chuan he zan poimo tak atan hiana in chaina turpo a uluk le a abi ka siam kor chu ha a kor fal sen no akong chunga tanga puanwara cheimoi chu ha a hei hi lalfa pa kamena rong du zong takpo ani nge ani achal she na velvet chu rangka chakrong hi ani a
alai taka chuan an pathian ra thlazar lai lem hi a awma he a in thuam dan hi ama du zawng ni lo ma se hemi zantal hi chuan in bel nge ngai tlat ani zo ani chuan kale pa mel chu tha hi ati ngoi maya kamena meu po arang ka chak thom no nen hanin chei po ni se he sal tlangwal hi tlukpha in ring lo hiala kale pa hi zo ani pasal than tur te zinga khan telve se zong ama hanking phatur tu ma no ring lo ani kale pa chuan engwanga zo ani chu tolai lira lon mai lo nge ani ti en tura handa chwa chuan zo ani chuan ama chu lo en reng chu ni in rang fashion in zo ani chuan amit ala sona kale pa po azak ve hle bokani rang takin zo ani chu achuang kaya tongkam khatma inanin belo zo ani chuan kale pa chu bia ka hanti ti pui chu achak ema ma se kam han keu na tur thuma shwai phu chwa tur renga sha si lo kale pa chuan nun be ma sa se ati ema ma se sultan chuan han tong ma sak chi ani lo ti a shave reng boxi a zan ina se chuan zo ani chuan tunge ani a engding hmuna nge adina in she chiang to don ani lal in an thlen chuan kale pa chuan zo ani chu akai thla a in thla hrung takin zo ani lam chungoi rengin ron ena zo ani po chuan engma soitura shiat bik lo awangin ading ngoi renga heta hian milo ngak tlatla kama mo lo che ani po in ka ko mai thei turin milo ngak reng don nia ti pa in zo ani chuan kal santa a kale pa chuan zo ani stepa akal chhovel lai te chu ngun takina ena salpa khatin aron shwaya an pahni chuan in chunga chuan an in zuilu ta a kale pa chuan a hmu top na ber tur ang hiala angai awangin athin pu te po chu rang sotina sha a athin lung te po na ngoi na sha hiala ni la in nei em lo ma se zan in atang chuan zo ani chu midang ta ani to don ani kale pa chuan a pia zui chung zong khan engtika ma ata ni theidon lo ti po shareng ma se hun rei tak chung chu aril ro ti hlimin swang to na khovela lo chen pui to si a zo ani wang hian voi tam tak she om alo pum pel ve to a sal ani na te hial po lo the hil thin ani tuna po hian a swang to na chu kal thui em a angai to na chuan go sen phul zau puya an pani chawin kut in sui realin an loading duna zoani kut no tak chu alak saka han fo sak velai te chuan zoani lom mel chu chiang takin a hmu theya tuna zet zong amit thla le swang to thin zong te chuan mual an liam san don ta a zoani chu midang ta ani to anga zoani chuan a hmangai thei mi alo mishing chu a pasalata na pum khwa to don si a zoani pindana han lu chuan pindana han lu chuan adu dan le ruruk ange in mi pui mi chu achunga a fu thup maya kongka han ra cha chuan to rotin lalchi baibuk na hlaring fashion in an lo sa a mi pui chuan zo ani chu phok fashion in an lo en thup maya a mel that zia le pian thiam zia an lo fakna chu enga tan ma angai lo ang shim hian al faro thutna lam chu ngil takin na pana amoi chung chuan zia bel cha nan a hoi her le chevel reng chu a zei em maya zam lo takin mi pui ma chuan a kal phei zela faro le kamena te lo thutna atanga hlam thum vel alo thlen chuan kamena chu a thutna atang chuan alo chuak thla thwaya gun me min chi bai a han buk te a akut alak saka faro bulading tur chuan akai chauta a faro bulan thlen chuan faro chu alo dinga arwal chuan a chunga mi pui po chu an ding thup maya faro an kut hanza chuan mi khwa lo chu an thing chi dwala enge soidon ti sha chakin an beng an tun shu hloma rang takin zutui berchi rang ka chakna win anon choi luta faro le mi pui om zong ma chuan anin hwal na nem nge puinan chuan an han in pop popa ti chuan faro chuan zo ani le kamena chu kut asui duna an thil ti tur an zo chuan mi pui an lo tol ma huka lom puina le du sakna anon hlan nuk maya heti chung zong hian zo ani chuan nui mel lan tira tum shama athin lung ha in anui chu zalo hle ma se ti luina tala nui chu angai si a athin lung chu tan ina khung bauta ang che in angaya azalen na le eng thol na zong te chu vombo ang mi an lo ni ta a hei chang hi ani lo amangai em le anun ti hlim tu ber tur nia alo be save te po chu atan chuan wana ra ang an lo ni zauta ani zana lo rei thokat ta a mi khwal po atam zok an chin zo to a zo ani po ho tum to a kamena chuan a sakor to lai lir thleng azuk thla a zo ani chu anin thleng shwai atum po in zo ani chuan a local dan ang che in ama chawa hon le chu atum tlat thung ani api te an lo chuak ve ta ti alo mo chuan kale pa chuan a sakor to lai lir aron khalna ya zo ani chu ni dang zong a in amoi na sha a ani na thengil mewin api chu alo en ngoi maya zo ani po chuan
beidon mel fashianin aron enve a ani point ani na renga sha chang to big lo athin lung ha na zong zong chu lak bau ang me ania aril ru chu hlimna ina khat ani kamena chuan kalepa mendan chu alo muthwaya aron pan hnaya engma soi set set lo chuan kalepa hmuya chuan han beng chor maya kalepa chu apei chon chona aka tang chuan thisen aron chuak ngal thot maya atan khoi ve thei ani silo kamena bok chuan thinrim fashianin ui chawpa engtin nge lal tu nu me usal ang le kai en ngam vuak turini he han ti twar twara zo ani chuan kamena chu han mel vaka ithil ti dan hi midoi ze per ti dan ani hi a khoilet ve thelo mai wang cheini khoi ngam ani hi a han ti ve a mela chuan a thinrim ve tak tak ani ti po hairwal ni lo salben mai mai chu engti ka nge doi ze pa ingai to reng reng nangpo isal vomi alavini chu angayem ni kamena chuan han ti a aukia tang chuan ani po thinrim ve hle ani ti a sha thei ani zo ani chuan ka khoi ani po in ka sal chau ka khoi thin hei hi ka sal ani a nangin khoi theina inei lo shem atul ani po in keima mo ani ilo in ham hnaina tur om lo kasal thunun dan chu keima mo phunna liaw liaw ani a khongai takin chu chu sha angche shyam deuh sha hian han ti le nga ta hetia salma aza na han mutamai hi kamena chuan shomati hle maya aril rute te chuan nakina kan pui ni huna zong thil zir tur tle ma zong nei don hi atina una umaya ai gupta la chu thleng ro chung tu poni ma se thu oi azir lo chuan nun chu ra thei thlak hle ina she don ani amena chuan kunin zo ani kut chu han fo saka kadu lai ipoi ka soyani chuan min ngai da mangche o idu omna hi tu man min trom pui lo sela keima chawin pumbil ila khati wang zo kani tuna ran sabol lo pa lek phei hi zongin hoipo hoilul lo che sela kadu ani nem doi hiana hantile a kamena chuan zo ani chu tolai lira chuan a kai luta kamena chu an tlan santa a an liam ma lo chuan an hnung lama tang chuan a thlir vong vonga kalepa hmui chu kamena khoina awangin avunga a han nui don po in har sa ti hle nge nge ani zo ani chuan kalepa chet zia tangin hesal hian amangai ani aring hlelawa ama ero chu andin munin an lo lutuka wang hian rilru han pek chi ani lo ti a shehle si a hetiang salmai mai na langa han mangai mai po hian adin mun chu adir thong hle a anun na hial po achan pha thei ani si a aril ru tak taka chuan a thinrim na le poiti na a intluk reng hian a sha a tuna tak phei chuan thuan soi mai tur po shabik lo abula saltangwal pian nal tak chu a han mela kalepa mui vung le duk deuh tlak chu a thlaeng tak noaya chuan hmu theya kalepa muina a han mu chuan zo ani poin anat na chu lo twar ve hialina insha a aduang to ka han hema analai te chu han khoi sak vela han enkol sak chu achak em ani apoingot mei keima awangin kha nai twar ta ni kha kamena khan kasal chunga chuan ei lo reng reng a han ti chuak shama a soi zong chuan le lama hoya a oti pa ngai tum sham shama ma se hlotin lo po in shebik lo min khongai awangin ni chunga kalom tak zetani poi ka khoi ti reng ka lo in shelo wasin i moina khan min doi a min kalbo san mai don box sinen kale pachwana han ti ve phong maya zo ani chuan ka hne na shwai ve che ka tumasin ka tir chale ka boi te zong zong po ka shwai vek dona ka sakor to lai lir khal tu po kalama mo thau don ani han tingota anin an thlen to awangin kale pachuan zo ani chu to lai lir atang chuan a shwai chhuaka anin lam ma pan puita a